Hei tunah hian tui ri hiau ah kan chawl a tui ri hiau counter ah ti mai teng zing chaw kan ei mek a ni hei ih a pu beia hovin tui tuk sa hlir kan ei chuan hetah hian hei hei a pi John i a ni rawn hawi rawh se i chawi tui em. Tui khawp mai. Eng eng hmeh a. E sangha te mautuai te chak ai te tam mai hei. Umm hei chaw kan fun a chak ai sangha mautuai hang bai bing chuan an tram tui hang leh mautuai tui hang te bottle in kan keng bawk a vawiinah hianin hei. A pabeia hovin Aizawl kan kal dawn a, chuan hei tunah hianin tui ri hiauah chaw kan ei mek a ni, zing chaw dar engzat nge a nih chiah ka hre lo, hei a hmun te hi a nuam khawp mai mi pakhat tanah a luh manah hian cheng sawmthum a ngai ve a, ah chungte chu. Ah pawisa kan neih loh leh a bain kan kal mai dawn a ni. Saw lam saw tui ri hi a upanna peng kha a ni a, chu thereng te pawh an hram ruai ruai mai a nuam khawp mai hei a hmun hma hrim hrim hi khualzin mite tanah pawh a hahdam thlak hle a ni hetiang ang kawng kawng laka chawlhna tur kan han neih te hi nuam tak a ni. Ah. Chuan hei eh a hei a pu beia pawh a kham lo deuh nge nia chawhmeh te a la a la a lak belh dawn nih hi bai bing te kan hmeh a kan keng a nuam ve tak a ni vawiinah hianin Aizawl kal kan tum a umm zing chaw tui ri hiavah tunah hian kan fak hmek a ni hei mautuai kan kan pai a meidum sangha. Chak ai mautuai hang umm aw sangha te kha ei zawh vek tur a ni tunah hian chaw kan ei ve leh tan dawn ang e ah sangha te kha min lo ei zawh san ang tih ka hlau bawk sia umm a hmun hi a nuam viau a ni. Kal e. Kha lam chu i kut a hleh dawn. Umm hei ah PRK ho in chaw kan ei a. Chak ai bawppui te. Eee chak ai bawppui an ei a chaw pawh an ei hmanhmawh thei lo ni hei an khel reng. Khamna chang pawh an hre lo ni hi buai thlak khawp mai hei. Duh ang ang khan comment duah le. Hei heti lai hi khang hung a hrik ani pawh chak ai ei mek hei. Zawl khawpuiah a zin dawn. Aizawlah a intheh phar var dawn. Aizawlah a va han. Awm peih tawh rih lo. Engloah millennium ah step Kal theiah te pawh khan a chuang lo ang tih sawi thei loh. Kan chuanpui ve ngei tur a ngai phawt ang. He hei tukin chu chaw ei chawhmeh tui deuh aniang chaw ei a tui khawp mai ka ei ka chaw pai kei chu ka ei zo thak ka puar khawp mai. Hei a hmun hma hi a nuam khawp mai a. Daihlim thingkung daihlim hnuaiah chaw kan han fak a hahdam thlak sawng sawng khawp mai kal Aizawl kal ve duh kal ve thin te chuan tiang hian ti ve thin ro mahni in chaw han pai ila a man hla em em mai a ni. Hian ti laiah hian tui ri hiau kalna kawng eh tui ri hiau kalna peng kha a ni ta a tilai a location te reuh hi a hmun hi a nuam sia hei tunlaiin a hahdam khawp mai a ni sat viau tawh pawn daihlim thing hmun ngaw thing hmun ngaw hnuaiah hahdam deuhin kan han chawl a. Tui Ngaw khawp tha mai si a hei. baibing nen, baibing rawt nen. Eh saw kham reng reng an tum lo a ngaihnawm lo. Hei kalsan mai dawn nge ni pawh ka hre lo hei. Kan ei reng ringawt mai a. Bawm khat a ruak ta. A ngaihna pawh a awm lo. Bawm khat a ruak leh ang kan ei zo ang a. Kan kham ta. Mahse mautuai hi ui awm lutuk a. Ei zo vek dawn kei chu. Mautuai lam thahnem a la ngai khawp mai hei. Chak ai but pawh pawh ka la kheh dawn. Chak ai chak ai a tel a chak ai hi chuanin chawi hi a ti rang vak lo deuh a ni. Hei chu kan khawih ta miah lo ni maw. Kan sil leh mai dawn nia. A tlaithlak e nuam e. Hahdam deuhin tilaiah kan han chawl a thingbuk hlim hnuaiah ngawn hnuai a ni deuh mai e a hnuaiah chaw kan han fak a nam a hahdam thlak khawp mai raih raih a na. Hei hi kan chaw fakna hmun kha a ni nuam khawp mai vawiin hi vawiin hi ni engzat nge an chu le ni sawm vawiin hi ni 24 a ni a lunglei atangin hei beia nen zawni nen Aizawl kal turin. Eh kan kal a tiffin te kan pai a chuan hei tui ri hiau ah chaw kan fak a ni a ram te hi a ngaw nuam bawk sia kawng lakah eh Aizawl leh Lunglei inkar kawng a ni bawk a nuam em chawl ve thin rang che u cheng 30 chauh a ni mi pakhat tana luh man hi hetah hianin swimming pool te a awm a chuan. Hei a nuam lutuk heng lai te hi hei saw lam saw Aizawl kawng lam a ni. Nuam nuam hi a han ti leh mai mai khawp a pawl pawl thum zirlai naupang ang deuh khan nia hei pipu pipu an hmu a an hmu fual leh tlat tawh a ni hei a buai thlak khawp mai. Kalna chang an hre dawn lo hei a buai thlak lutuk. Kei chu pi pu uai pe lo kei chu nuam nuam hi an ti dang dang em asin hei. Kal tawng u kal tawng u kan tlai dawn duh tawk tawh ru duh tawk tawh ru ngai lo ngai lo Tunah Pu Beian tih Pu uai dawn Hei Beian pui Pu uai a nih hi. Nasa tawkin eh a nuam a ti lutuk a min hruaitu pa ber hi tih pu uai a kham dawn lo tlat a ni a nuam awle awle nia umm. Mama motor in Aizawl kan kal dawnin vawiin ah hianin ahh lunglen thlak hle mai kawng lehlamah chuan. Nikum hmasa ten a pa nen mama nen kan pathumin Aizawl leh Lunglei hi kan kar tawn nasa em em a chuan henglai hmun te hi kan chawlhna a ni a tiffin kan keng a chaw kan han ei thin a a nuam kan ti viau thin a ni vawiinah chuan an tel ve tawh lo he khawvelah hian an awm ve tawh loh avangin. Eh ka lung a leng hle a ni vawiinah hian Beian min hruai a zawni nen Aizawl kan kal dawn a ni ah lunglen thlak hle mai min liam san ta vung vung mai si a an pafa hian he khawvelah an awm tawh lohna khawvelah hian. Lungleng leh khawhar reng reng ten hun kan han hmang thin a vawiinah pawh hian ka lung a leng hle a ni hei amah mama motor in Aizawl kan kal dawn a ni umm kan duh tawk dawn tawh ang a umm. Vawiinah mama ka lung a leng ka ngai hle mai chu inpa fa in i motor ngeiin Aizawl kan kal dawn a ni saw lam saw saw tah te sawn an han hawi khawthawng dawn a ni Zawni leh eh Pu Beia pawh umm. Kan duh tawk dawn tawh ang Aizawl pana kal te a la ngai si a kan kalna tur hma bak kan la nei thui em mai. Ram te hi a ngaw a nuam a nia aw.